kum som pali mi lek kanilain kamel khret lok mi pakhat jima ti maila ani zon ai ji amin on bia ka kiu ta ti thu le chero min ti thu ta chu min khila ka number min dil zui boka ke po chuan chero ka ti ve tho wangin ka number chu ka pe ve ta chu abul ton na chu ni chuti lai chuan no pang mol ve mai kani wang chuan eng thilga khlak nge ka ma chuan lo thlengang ti po ka ngai to phalo jimanen chuan ni tin kanin bethuina fiam thodu ve takania ataka min mu achak je chu ase cham chi zera kumsari lain ke ai no pa kainin be ngai tel tela kaduna po azul ve zera karan hi nuwa chuan jimanen ataka kanin mu ve theita an in lama leng tu chuan akarin min lo lama jima hi apa nen chau an oma apa la lo ho ngai box si lo jima le ke ma che chu an ina chuan kanom thina movie te kan enduna achang le kan chuak dun thina jima hi adu piang ti mai zel mi nia poisa po anga hlea ma si khoi tonga nei nge ti chu ka khrelowa ka ngai pui mo lem lo bok kanin zui nu gai vak lawa chuan jima chuan a thik thu a pe che thei ta maya pon fencing de ulak hak the hi a phal lawa aduang zong zong chu khati vek zel maya ma se zoi zoi chuan thilom dan chu adanglam tel tela class lak lak lo lai te hian min ron call thina kalak lo chuan a thinarim zela school ban vela train te bekhut lai lo le mundanga kal koi lovin ama ka mu nge nge ngai zela ka gai ro tel liam nu chuan in kis mai chu adu tok talawa ni khat chu ru ma kanom lai chuan mut pui turin min nok luita ma se ke chuan ka du lo bro tin kanam sun ngala ani chuan kanin kopna gai ve to he hi chu ka phu ve ti pa chuan min nok lui khama kan hon hu chuan engma pokonu le pa ta chu ka khil ngam lawa ka zak moi moi bokani christian kan nia tunam kuma mi pachung chang han sei chu ka ngam lawa kan se ngai do bok ti chuan kanu le pa belo chuan ka ma chuan ka lot lang ta jiman ka chunga athil ti chu ka ngai to azui chaw chawa rin ha ka te boka atur zinga chuan jima chuan mi ron kola ka chunga thil ti chu poye ti thu le ka lungai mel chu mu frema ti thu min khila ke ra chuan ol sam takin ka ngai dam vele maya kha ha ka thil ti sul dem be chu ni in la mala chuan ka chung te den kanin min lo ta a ka unaw nu chu andu sakbi ka yawa ka thel ti piang chu an soi sel zela ka unaw nu in ati ve chuan an fakle chiam zel ni hen ka khia ina po chuan kamal ngoi hen ka khia jimala ka chuan hlimna le mangaina ka zung ta ni ani chuan a thil ti kha ain thiam lo thu soya ma se kha voi khat che sual kha du tok lovin kan che sual zui de khang maya kela chuan ani ka hmangai ema wangin ka tangam to lo ni ka thian te nen po chuan kanin latta tial tiala jima chu a thinra ma piang chuan ka chunga atwan ta thuina ni khat chu an ina kan omlai chuan a thian te pahni an lo lenga ani chuan an mani tilim turin min tia aru ma lu turin min tilea kalon hu chuan a thian te chun lo lut via jima chuan vin tak mai hian an thu thu om turin min tia au tur pon chakna ka nei lawa kanon chu a chevek ani ber mai school bana chuan mi ron foi thina a ina chu mi padang dang hin ron kala jima chuan an mani chu mut pui turin min te boka ani chuan no se zuwa min chu ta ni ber mai school ala chuan ka ngoi choi ta a soi sakna nu ma ka taksa au ma wang chuan sport class te chu ka tel ve pe da lova kan principal po chuan thil dik lo om ni hian a khria kamai le ka taksa duk soi saknu ma omvel chu a chan min zo ta thina pela chuan kanin suala ni hi katimaya ka chung te po chuan thil dik lo om chuan an khia ma se an khria chulo nang ka thei top ka chuwa kum kha don chu chu tiang chuan a thleng chhun zum zel ta ni ni kha chu school ka om lai chuan jima chuan a lo kola class ka kal lo lai ne wang chuan kala thei lawa a then chu rim maya a message chu ka honga a thin rim zia le min vo na hliang chu min on thana ka unaw nu omna khria thu le ama chu ro bo tum thu min on vowa pona chung ka tlan chuak wata ka top ta ka classmate pakha chon min on huwa thilom zia min zot ta ka khil ta veka jima message zong zong chu ka chiao tir ta ni in zok tu min nok lui thu te po ka khila
ani chuan anu le pa te lo khila ti chuan ka chung te po chu an khil ta ni ka chung te chuan school lam an lo kola thuam zia kan principal an lo khila atu ka chuan rum pakhata hiamin khoya chuta chuan counselor le police te chuan thuam zia min zota ke chuan ka hlau lu tuk chu engma thil thleng om lo thu le engkim ma that thu ka khila chutia ka khila wang chuan thumin zo fia chu an top san mai ka ringa ma seni tinin an ti dan ngai te chuan thu zo fia turin min khwai thina ka khatnu chuan an top san mai ka rin lo wangin thilom zia chu ka khil ta vek mai ni kan du chuan school atang chuan min ron khwaya school po chu ka chol san daria police lama FIR thelu turin min tia ma se police ne na chuan kal maila jima chunga chuan FIR kan thelut lo achan chu ka hlau em wang ani ka unaw no chu a ruk bo tu thui min vo rang maya min ron ti thai turin kanin bul vela chuan ron kal ranga ma se police te chuan hlau thong lo turin min cha thina jima chuan message in min ron vo ranga min ron call rang boka an nu gai lo te a chuan min ron vo chu a ban san ve ta ni kanun chu ruak ngai le khoi om thin na in ka khada kum som pakhet katlin ma chu therapist ka muthina ka thil thlenga wang khan ke male ke ma hi ka in thiam thei mang lo ni lo tlan chemai tu kha kania ma se ka therapist po chuan ka thiam lo ni lo zia le khati hun la ya in ran tong na ka nei lo wang le ka lo thon lu tung wang nei te min khila tuna chuan kum som pakua ka ni ve ta ni thilom dan chu apa ngai vio to ka jong lai te ka zowa na te po chu ka nei chowa health worker in ka thoka no pangte en kolin ka na chu ka tui maya no pang ho bula omte po nuam ka ti leya ka chung te nen po kanin kar chu azia hotel tela anni point thei to ban chuani tuna ka thil ngai to chu na kina chuan chung ko lim tak din ve ka duwa ma se ka chunga thil thleng zong zong wang khan tu ma hi karin thei po ka ring to lo ni